hei voina hian pathian thucha sei turin ngai thla turin kan in buat sai le mishing lam ka ngai tu a keima chanchin sei tur te ni ila ka phur le dona ama ro chu pathian thu a thu sei tura som ka nei le helai mun a ding theya ka ome ro hi chu kalom em thung ani voina hian pathian thu ngai to ho ila tia kan than chu Thlamuanna thu ani pathian thu thiang lim chiari ni lo ngai thang u chanchin tha zo hana jak bung som pali chang som ni pasari thu hi Thlamuanna ka nut chia a cheu keima Thlamuanna ka pe a cheu khove na pe kangin ka pek lo cheu hi in thin lung mang ang su se lau po lau su se mun khatami kan chiar le anga Samuela pakhatna bung som thum chang ruk top lama tang hian kan chiarange nima sela davida chu a pathian lalpa a chuan a in ti chaka davida chuan a hi meleka papa puithiam abia thara hne na chuan puithiam korun mi balak sakte khai ati a tin abia thara chuan davida chu puithiam kor chu abalak saka tin davida chuan chung ho chu ila kala pha angem le ti in lalpa azota ani chuan a changa ro I phange nge yanga I chan chuak vek nge yang ati a helaya kan chiar chan tak chu davida chu a pathian lalpa chuan a in ti chaka ti hi ani voina hian Thlamuanna thu sei turin kan in buat sai ani a lali suan zo hana bung som pali chang som ni pasari kan han chiar ta ka khan azir tir te hna ama rei tak an hna a to don lo awangin an thaphan a hlawa chumi wang chuan Thlamuanna thu anut chia ani keima Thlamuanna ka pe cheu khovelina pek angin ka pek lo cheu hi ati a chu mai la du tok lo chuan lovin in thin lung mang ang su se lau po lau su se ti in ala sil zui trok ani tin sam thu fing bung som paria ta khan kan moa lalpa ming chu kulpui ani a mi fel chu atlan lu ta ahim thin ti kan mobok ani voina hian heng bible chang kan han chiarte mang hian pathian kan pol hodon ani le ama sain pathian ma ku ni tong trai yang u oh hallelujah lalpa ro pui ber apakna kiltina phone se amen hallelujah lalpa kan pathian du tak voina hian misual te po ita kan ni a hun tha mi tha te ne na ipe ang thovin keini ne na po nangin hun lomom hun tha min la pe ka wangin I ming kan fakai ne na lom thu kan sila che lalpa kan pathian voina hian Thlamuanna thu sei turin helai muna hian kan lo ding ani Thlamuan ngai kan ni a hlau te hi kan nga ema nima se lalpa nang ma Thlamuanna chang tur hian ni ne na kan kal lo fo harsan na kan to na muna mang angin kan chiao ale a kan chi ai le mai thin ma seng voina hian hengi thu cha te mang hian lalpa lau tur kan lo ni reng lo Thlamuan tu pathian hian kan Thlamuan lo hi lau berani ti hi atharamin sia chhuatir kan du khongai takin heng kan thu soi tur te hi tharawa malmin soma ngai tha tu zong thapha nga te ne na Thlamuanna thu tling alo ni theina tur malmin som turin kan lalpa I suwa mingin kan rondi le amen le lali suan asoya hian khove na pek angin ka pek lo che u hi atia khove li chuan Thlamuanna chu pek thei chu anei ve ni ti hi a sia cheng maya khovel pek ero chu atlo lova a rei lo boka chu wang chuan khovel na a pek rei lo te pek ang chi ni lo Thlamuanna tak
khalali chuan ka pe ang cheu ati kha ani hei zirmi te chuanin mihring hi hlauna chi zathum vel hian min om chil reng ani antia hemi ka thiar lai hian ka ril ro thilom chu bible ah hian hlau su ti hi voi zathum somruk panga a inzia ke antia hlauna zathum velena min chen chil reng chuan hlau su ti kha ala tam jok dai mai a ti te ka ril ruwa a oma hlauna hian min bom ani mihring hi skan soi seng lowanga re thei hlauna te tin dam lo nat hlauna te tin van duai hlauna te thi hlauna te chu tiang chuan hlauna chi sang sang mai te chi ai na te hi mihring hian kan kol ani chu wang chuan hlauna hi setana na tho ani a pathian thu cha ve thung ero chu chu hlauna ata Thlamuanna chu ani ve thung tlat mai ani chu wang chuan setana na tho hlauna nuaya hian kanin tuklu reng hi arem chang lo ani lau thong om te ne na Thlamuanna thu soi kan tum ani a voina hian enga tinge Thlamuan kan ngai tlat mai ti hizir masata ila hei kan share theu angin le kan soi fo kan ngai thak fo angin kan rama shi akan ram kovel si puin min room traya chumi wang chuan hei kan ram zim te a po tu kin maya an han update a po khan shivei to zong himi singli sangriat zali somruk pani anom to a Mizo somriat in an thi pha to ani ti tukin update a khan kan mu ani ni tin kan pung tuala chuti lai chuan shi hi aronin siam dang lama aronin siam dang lam zela shi lawom tak hei delta variant an ti te enge ni alpha an ti te eta an ti ang chi te ti khan na chi sang khan thil landan chi sang khan ron in siam dang lam thina ni chumi nia wang chuan kan vaccine lak te po hi nga ti dang lam te po anga yani te po an ti thina ni first wave antia second wave chuan thalai te a khoi bik don antia third wave chuan no pangte an latile zela tin tun hun taka hian USA chuan no pang a khoi na sa no pang tam takin tuna hian nunna an chan ani ti an soi chanchin tharin a soi ani amangan thak a thim zonga han ngai to phei chuan amangan thaka a topic zonga ngai to phei chuan tho hi I pik tlat mai ani chumi ni awang chuan mi tam takte depression kan ti te anxiety kan ti te awangin an buaya chu tiang anga wanga buai chu mi tam tak kan unau te kan ram nge ya te po an om ani tin chu lo le a chuan shi awanga kan buai em lain he kan sia vok shi ASF antia African swine fever awangin vok tam tak sing ni chuang te meu mai a thi to ta chung ko tam tak te nan ei zon na ata na an in nga na ania tin tam tak chuan nge ni kan chonoi e tan han tia han vulve sam te vok po a zwa chuang lova chu tiang ang chuan shi ASF awangin tam tak sum tam tak akal liama an thirui mai ani avul tu te an lainat oman khongai thak ani chu tiang te chuan vo in thleng hian min la chen chila vo in thleng hian min la kalsan lo ani tin chu mai chu la ni lova ma ni lo ka ramri buaya wangin kan buai em maya eng ang buai na sange lo chuak don ni yang tin kan chi aya kan lo thlir ani tin chu mai chu la ni lovin hei kan ram chen om loka Myanmar a chuan sipai ro rel na rong taka wangin mian thipuk pukatam takin nun na an chan to a chuti lain shi in an nuai le ngala phum sen lo khop mi thi ruang te an om ani a arap khak em ani chutiang ang buai na chuan tu na hian min chi mek kan khovel kan ram hi chanchin tha soi tur awang ema buai na hlir hian ni zota emoti mai tur ani chumi ni awang chuan pathian Thlamuanna kan mamona hi asang ta em hian ka sia pathian Thlamuanna atang lo chuan khovel hi
ha chol theina a om lo reng mai ani kan rama khan si lo lu tir khanin kan ral khel em maya chung ko tam tak chon parda po hongam lo khop khan kan ral khel ania kan film khure em maya chuti lying tv live home crusade an han tia kan zom tha em maya ni chung ko tin maya khan pathian thu kan ngai tha khuang te kan wa ting kan bucket te kan khonga kan ri thei nei ang zong kan khonga in chung tin maya khan in hallelujah amen le lalpa au na lalpa ne na tong trai na kha ari chua maya ni ti kha kan la sia anga in tin maya khan khatiang ang kha a omani hun a local le de uleka kan tong trai na te lalpan min han changa tle min bo ruwa kan zia om le a kan hanin khom theya kan hanin khom thei te kha ke karil ru mai maya hian biakina kan lengom si lawa in khom za tur tlar khata pani thutani chuan engtia ti chi nge niang o po na te in khom na sa te kan lo ngak don ti na em yang ka te ka lo buai rulut tuka ma se kan hanin khom ta chenga biakin khat in khom tur po kan om lo ane chuti lai chuan ka thik mai le karil ru lwa thin chu mi then khat ten he kan si lo kiam deuta hi kan ram shwai tu te thanem ngai na te kan ram shwai tu te fin na te kan ram shwai tu te in pek na te wang ani an lo ti rol nen karil ru hian a thik thina om huna hang ka lo in so thin ani ti chuan huna lo kal le dewa si aron dar chhole tanta akumin kumbul lam mars kha chon hulam atangin lo dar tale chum maya biak in khar alo ngai le ta jing trong trai tak nyal pokal le thei lovin kan lo om le ta ani biak in henga tinge a hlut em ti hi ka ngai to thina pathian biak in hi a hlu ani a chan chumin thei to pan lo in buat sai te an thu te an ron soita a kan lo ngai tha la kan sa a kan lama kan lo in ti phur to na khata khan tharau pur kan chu thin ani tharau lamal som na tam tak khang atang khan kan chang thin ani ring tu khup wai tha te khup zoi te gut wai tha te po in char le na ban char le na hun te po an lo chang thin ani chutiang ani awang chuan biak ina kan in khom thin te a hlu ani ma se tu na chuan rong bol na lang sar zong po khar ani to pulpit rong bol na lang sar zong po khar ani rong bol tu soi tu ra in buat sai po ngai ta lo chutiang ang khop chuan kan lo om ta ani chutiang ang ani line hlasiam tu in tu sil tu le zai pol zong an lo re thrap to ang ati hun te kha ani tamayam mi ti tur hian kan lo om ta ani chutiang ani awang chuan kan lo in thla da ta ni china tong trai na kan chat ang khan kan lo in thla da ta he si pui hian in thla da na rem changa min nuk lut ani rong bol tu ni se kan in thla da fian rial lal pa ma thing thia tong traya fian rial nei thin rong bol tu hi voinia hian eng zan nge omang ti hi ka ngai to thin chu wang chuan heng kan in thla da na hi he si pui manga melma setanan min be na ani ti hi tharau mi ta tanga kan mu fia lo chuan kan chuak thei lawang engtin nge kan ti ta kang le samuela pakhat na kan chiara khan davida kha philistia mi te khan indo na atanga kir turin an tia ti chuan an kirta khalai chho kha ngai nom hi ka ti thina a thon thu kan sheveka ti chuan zigla kan khwan nu pui fanau te om na mun an lo thenga an khwa chun lo kang vek maya amele khawin an lo hal vek maya an nu pui te an fanu te an fa pa te zong chu sala an lo shwai vek maya ani khata khan davida khan engtin nge davida kha engtin nge om davida chu apathian lalpa a in ti chaka ti hi aro pui ka ti apathian lalpa a in ti chak ani voilia hyang kan pathian lalpa akan in ti chak lowa mi mal nu na kan pathian lalpa kan in ti chak lo mani chuan he in kha da na khura hyang kan tlulut zelanga
man tlak lo rong bol tu midang te chan chuak thei lo rong bol tu ming pusi hi kan tam mai don ni te po hian alang ani ta chuan Davida chuan Abiathar ne na pui thiam kor di la pui thiam kor ha lalpa ron fata heng mi te umila kala pha angim le ti lalpan rang takina changa ro ila phange nge yangai san chuak vek nge yang ti in asilani ta chuan Davida chuan apa chan chuak ta vek mai ani biakin le rong bol na mun a in khar thuap lai hian Davida ang hiang kan tharau hi lalpa akan ti chakhi anga yani chuti yani lo chuan kan chau che zo don mel ma cho a kanin tuklut mai don ani chuwang chuan la siam tu chuan o ka tharau chu tlanga chuan chhun za nin valeng fola ilalpa cross le rom chunungi ne vam huanga Calvary tlang chanchin na lo silang che atiani hallelujah voina hian mo kan mi mal nu na hian lalpa kan pathiana kan in ti chak theina turin honi tinin Calvary tlang cross a ileng ang u chuta chuan kan lalpan Calvary tlang chanchin himin lo sil don ani chuta chuan chakna a omani mani chawa in ti chakhi kan mamo ani chuti lo chuan kan thaphan chi ai na atang hian Thlamuanna kan chang thei don lo ani engsi lo po lo thleng ro se lalpa kan pathiana chakna nei mi kan ni chuan kan hlau lawang lalpa na don son dan min zir tir zel mai don lom chuwang chuan zam tur kan om lo ani kan nu na thu nei tu lalpa ani ti kan sia chuan thaphan na tur he lo om lo reng ani voi khat chu thona khal thiam tak mai pilot Henry hian thona akhala achunga khan mi tam takan chuanga ta chuan ruate asura thi te alo tle a chhum cha tak te lo om ta kha thona kha thlok lei thei talova chhuma khana envelope lo pa chu tiang ang chuan a oma chhunga chuang ten mangang eman tap per pur to mai ani ma se chu ti lai chuan tlangwal tlei rol pakhat thi a thut na a thua hlau thong ve mia levena lo za yani ta chuan le mi te chuan ti khopin kan thabara kan mang anga nang enga tinge hetilai thut na monai lo thuai lo zai mai antiani chu tlangwal chua chu tlei rol chuan thona khal tu hi kapa ania atitani apa thona khal thiam sia sia apa khanarin na ngata thamuang takina ommayani voile a hian ke ni chung kwa hi kan chuan na thona kan chuan na long khal tu hi lalpa ani kan mi mal nun chuan na khal tu hi lalpa ani ti kan ria chan chuan kan thla phang don lo kan thla muang don ani hei mi tam tak chu I positive antia an buaita I cancer antia an buaita em mai helai han ni pakha testimony karil ru khoi em mai a oma papa khathi I positive antia an sila ta chuan ani chuan I positive tia min ron shil khan ka zai veng mai ne atia enga tingai zai veng antia lalpa tan thil har sa om hek lo ti na changan tia chu pa testimony ro pui zia chu khati khan ZMC a alut ve ta chuan ICU wa ten da ni oxygen ten pe ICU wan da ta ICU wa min han da chu ventilator hi ron vuwa ta ti ari khian ron ri hum me thori hetia thot hum ang hian ron ria ka thi ve don ni hi nge yana thi don rau chu heti te shep lo bo khan thi mai la thatur chu nya ma se lalpan tru la ti ni hi thi lui ka ma zai ni ming ka fakang ka ti a ti thamuang min ventilator chu ka hip ta chuan le ni thum vel kan hip nuwa chuan azia om ta antia chuan wata min da chuak ta a ti chumi
lalpana ana ati damani ti chiang si ina alom na lewa luang chuak hi ni ro pui ka ti ema lalpa alom na lalpan ati damani ti asia alom na luang chuak chu wata an oma akal kwala tu hinge harsa deu pui ngai omang tu hinge re thei deu om tu ka pe khian nge an ta na tangka yang ti zong kha na om ta ni chumale ta chuanin le anei ang mi hausa ani nge in karinga a pe chuak na sa ta em mayani he ta naute thi kan naute nu thi han ti ang chi ya te a thui khop maya testimony kha kha lalpan trul ati lalpa in petura min ti ani le ya hian eng ma hi boy pui ka nei to lo heng mi te tan pui hi lalpan min ti dam miawa chu chu ka lom na ani ti ina soi thui ta ka zia ka karil ro khoi le mayani hey covid positive ten min tong trai pui ro u tong trai pui kan nga ye an ti ya chu mayani lawa quarantine center om te point min tong trai pui ro u min test huna kan negative theina nan tia tong trai turin kan in som all lowa atha ani kan tong trai ani an lo negative ta chenga an lo dam ta chenga an lom na thom hi avare em ti karil ruwa a omani kan lom na au thom hi aring lo riau main ka sia hlasiam tu chuan lo om kan to lai chawin kan thaphan mang an lain ama kan shele si thin chu mai chu atok love ti in min sil ani chu wangin harsan namuna kan omalalpa kan avalalpan min Thlamuanna lalpan min chan dama min chan chuaka nima sela kan lom na ero hi chu apar chuak ve tur ani don lom ni ti hi ril ruwa a om ani chu chula li suan azir tir te poin an share lo a hlau ema Thlamuanna anu chia thu hi asil lom ani i suan min pek Thlamuanna kan thin lung min Thlamuanna pon lama alo lang chuak thina chu mi ra chua chu mi dang te tan mal som na alo ni thin ani chu wang chuan lalpa ming chu kul puya ni ya mi fel chu tlan lu ta him thin kan tia lalpa ming kul puya kan tlan lu ta kan him thina kan lom na ero chu heya ero pui zo ka par chuak tur hin it om tak te kan ti ve thin ani tin Thlamuanna hi nei khol chi ani mo ti hi ngai to tham ani khonge Thlamuanna hi kan nei khol ti ang ti ta ila eng ma lo om lo le boy na eng ma om lo wa chon han nei khol han da la na lai tur taka kha a om lem lo ani a chan fia chi ni te po hian alanga diel mudi kha thu soi thiam tak mai diel mudi a pathian thu ril to ro pui tak mai khan pathian thu asoya mi sang tam takin an ngai kha ani ta chuan atu soi zo a chuan tlangwal pakhat chu pu diel mudin na chuan local nal ta zo na arun zot ta ni kapu hei tu soi mitam takin kan ngai kha mitam takan piang thara Thlamuanna thu te isoya a ro pu ya ni ma se zo na pakhat ka zo tang chenga min changang che tia thi Thlamuanna i nei to em ti hi azot ani del modi chu ngoi renga a chang mai lowa ta chuan chu tlangwal chuan heti khopian thu a soi tama thi Thlamuanna la nei lo moni chu lo ti manani ta chuan del modi chuan muang fan ra in ron chang ta a huna lalpan min pe ang atitani ro pui hi katia thi Thlamuanna te po hi nei khol chi po ni lo Thlamuanna te poi nei khol chi ani lo a huna lalpan min pe ang ti a in nga tople chumi a in nga thap na hi kan ti tur chu ani hei Thlamuanna hi ka chang ve to a ro pui hi ka ti em maya sang ni som pasari jun tha ni in ka sia ta khan kan nu pa le kan fanu le kan tupa te kan zin ani ta chuan kan zin kha dar som pani le minute som panga leng puya tangkhwang kan thlok chhuak ani kan tho chwa tir po khan ro kha tam viawa ma ro chu ro chunga kan thlok dona ti khan kan thlok ta zela ta chuan dar kar khat don kan thon nu a chuan
thlo na chu trum don ta chuan an ti thina chhum chhai me mai kha azuk su thina a su tlang thei lawani kan in so dot dot mai seat belt kan threng chung khang kan mong hi kang dot dot mai ni ta chuan a chunga chuang te khan mang ang khop maya sa kho pui thiam te po an chuanga cross sin chana te hian pe zot zot an dinga thut mun an thu thei to lowan seat belt an phela an dinga ma sel pilot lam chan in seat belt threng tharo u an tiringa ma sen threng thei lawani an lau lu to ka ti khan an tum le thina voi thum atuma an ding wang an tum le thina a thei tangang lawani chume tum chung po chu dar kar khat don nyang ta chuan an ron thu an ron puang ta tuna hian go hatia kan let le dona go hatia kan trum le photang ti hian ron puang ta ni ta chuan go hati chuan kan let le ta go hatia khan dar kar chan ve ve la tuiten han thuna khwa te pon ngap tha ni ma na chuan kan han thlok le ta dar kar khat vel kan thlo tang nuwa chuan chak tak maya thlo khan chum kha su ta pop maya kan malam kan va su deu dual ni khatiang ang khan kan trum thei ta ta chuan kan trum tang nu chuan kan thian te chuang ve an oma ba sa kan han lon dona enga tinge ni chin khang kan khaphang em kan lau em nang ni chung kwa la khati khanin in thu lau om po khanin om lowan tia kan tong trai lom katima ya ke ni po kan tong trai thobalom ma se oi kan lau lu tu kadang vekin ka sia tia kan chan sai zamin kadang vek to hian ka in sia atia chu ta tak chuan ani karil ru tong trai la chu pathian khabuan na ril ru reng riat sen lo khan in thin lung le in ngai tua na te chu krista isua aven sakang cheu ti hi keima a hian chiang le fia tak mai hian a thlengani chu wang chuan kan tupa kan throi chuan api kan thleng don to em kan ati thina thleng don trep to ti bakin ka chang lowa tong trai na nen kha Thlamuanna khalal pan min pe ka thin hi aphu ei lowa ka chung te po chu kan zo ta in thlapang em ka te thlapang lowan tia lalpa hian a huna hian Thlamuanna hi min lo pe thina he Thlamuanna lut zia le ro pui zia hi tem ve to in ka in sia chu wang chuan voina hian he Thlamuanna hi kan chan theina turin enge kan ti tur chu Thlamuanna nei tur chuan enge kan ti tur tam tak zinga pathum le kan soi ka duwa ama sabera chuan pathian pol tamangai ni chena kan han chiar tak ang khan lalpa kan pathiana kan inti chakna tur chuan pathian kan pol tam hi angai ani pathian pol tam lo te nuna Thlamuanna a thleng thei lo chu wang chuan a hu howa rong bol na hi chu kan thiam injir tir po kan ngai lo a hu ho chuan kan ti mai zel tlem te kan han om khom po in tui tak ten kan zai thei mai pol na po kan chang mai ama ero chu mi mal nuna ma ni chavalal pa pol tam hi he Thlamuanna chang tu tur chang tu kan ni don chuan apoimo ani davida anga lalpa akan in ti chak phot chuan Thlamuanna min pe khi isuan min tiam ani tina pakhat le na chuan Thlamuanna kong min ko mu tu bible hi kan chiar tam apoimo hle in ka sia rong bol tu tam takhi ka ti ve china ani ate chuan an lo in sia anga an thu soya hu chuak huna chuak donan in buat sai vaka an tong trai te pu an tong trai yang amaro chu chu tiang ani lo chuan an tong trai lem lo tong trai lem lo te pu in lo om ve me lalpa ma thing thia a thu chiara lalpa pol thin lo rong bol tu hi tam tak kan om ka ring tlat chu wang chon kan thu soi te po hian nung thei lo thin ani thu soi nung tak nei chu kan du vek chu wang in bible hi kan kom ngei angai bible kom ngei thin te nun sim hi chu atha amuang ani nun thamuang an nei san sa som pakwana a khanin kan mu a I chunga thil ka ti swal lo na turin I thu te hi ka thin lunga ka khol khoma ti davida in
ichunga thil ka ti sual lo na turin ka thin lunga I thu te ka khol khom chu tiang anga lalpa thu keima ni a hian kan khol khom apoimo ni tina Bible ko ma tong try thin te nena a hun taka hian Thlamuanna alo theng thina thapangin an ngai lo ani tin pakhat le na chua pakhat le a chuan tharau lam thil hi kan ngai to angai enge kan ril ruwa hian lian ber o enge kan boy pui ber o ti hi an mani hanin ngai to ta ila thufing pakhat chu I thin lunga I ngai to lian ber kha I pathian ani atiani voina hian sumle pa yam mi kan thin lunga kan ngai to lian ber chumi ani chan sumle pa chu ka pathian ani mai rui thei thilami ka thin lunga lian ber chumi ne jan rui thei thil ka pathian tina ani chowangin kan thin lunga lal ber chu kan pathian ani si chuan pathian lam tharau lam thil hi kan thin lunga hian alian ber thinem vonia hian tharau lam thil hi keima ni alian ber ani ngat chuan lalpa min thamuan ro ti ngai lo thamuan na chu automatic in keima ni hian lo theng mai don ani chu Thlamuan na chuan min Thlamuan mai don ahun taka min Thlamuan mai don ani chu wang chuan pathian pol tam apoimo Thlamuan na nei turin pathian pol tam apoimo Bible chiar tam apoimo Bible kom ngei apoimo tharau lam thil te ngai tu hi apoimo ani chu kan khovel tu na kan hun man me ka te hana ba han tul te lul em ka ti a Thlamuan thapang hi kan tam lu tuka thapang te ne na hian Thlamuan na hilali swan adu apiang te ne na thona apek ani tlatani chumi chang thei tur chuan tu na kan han soi tak ang te khalo ti ta che lalpa Thlamuan na chui chang emang tu na hian covid dam lo na khuma imu em quarantine center I omem I tha phang ani tro nima sela heng hi lo ti te lalpa pol tamla lalpa thu Bible Thlamuan na thu min kom hu na hi chiar tamla tharau lam thil te ngai to ate lalpan a Thlamuan nge yang che ti hi kan pathian thu ani tlat ani le top bera chuan ka chiar lan tlak lo sam somli pahni na hi top na ta na han soilan ka duwa hei sam somli pahni na a hian Bible thuin ang tak mai pahni ya oma somli pathum na a khan chu chia chu aron da le a chu mi thu chu hei hi ani o kanun na enga nge ikun reng enga nge ka chunga hiani boy ni pathian be sei ro atiani le davida hian ama a chunga mi ne na hian enga tinge ikun renga enga tinge I boy pathian be sei ro a mela dam na wangin ama chu kala fakdon city in aron au chuak ani mi ne na va soilo ama ne na asoyani vonia hian mo shipui awanga ring tu in thada na hun rem changa he shipui min man sak tu mel bapa hian lalpa kan nai hi alau em lalpa kan be sei hi alau ani chu wang chuan pulung mwana na tia dan zom te hi olo masin tu nang la ya chuan munileng thak mai le sop kan zom ni maya tia in chunga thunileng thakila dan kan zom ani maya mi tha kha kan ni maya a chang in kan kut kan silanga atia khatiang ang deu lekhan in tha da na muna in tha da na khura hian he shipui hian min nuk lut tak meu ni hian ka thin ani chowangin rin na konga in ti chak ton theina hun khar ani la hian keima nia lalpa kan autam pathian be sei ro tia he keima nia tharau kan tharau ne na hian thu kan soi hi awan poimo te lul em ka tia ni tina kan mamo ani Thlamuan na chu nei turin keima ni tharau nun hian davida ni china kan soi ang khan kun renga in tha da lovin lalpa lam kan be sei hi apoimo tak meu ani Thlamuan na chang turin ni tin ni china fakla kan han soi lan ta kan khan Calvary tanga hian lengila cross kan Thlamuan na tura in peral
pek Krista chan chin min lo sil don ani voina hian a thamuan thak kati a ro pui hi kati china Calvary tlang chan chin a lo thilang che Calvary tlang chan chin chu enge ka Thlamuanna tura Krista ka aya in pe himale chu min lo silanga Thlamuang takin khobela hian eng harsat na le mang an na polo thleng ro se lungai na vorto polo thleng ro se ahun tak zela lalpan don sondan khamin lo zirtin mai don lom mole thina polo thleng ro se harsat na polo thleng ro se lalpan adon sondan min lo zirtirang chu Thlamuanna chu voin nia hian mi adua piang tenena kan lali so hian a thonin min pe ani chumi chang thei turin voinia hian ngai thatu zong te lalpan malsom che uro se amen